Vawiin ni hi Mizo YouTube channel Paenga Mizo Pa Reality tih channel nei tupa birthday a ni a, Chaltlang Dawrkawn Taxi Stand Welfare ten tunah hian member te kim lo viau mai a, a thei theiin kan eiin kan in dawn a ni. Lo la subscribe sak lo te tan pawh lo subscribe sak zel turin kan han innghel bawk a ni e. Saw lama saw kan nula ho te pawh an rawn lang a hei Doctor Matea chuan Doctor Matea Parenga vawiin score tha deuh ber tawh top scorer a la ni vawiinah hian saw lai saw. Paenga hi lo dam reng se la, a channel pawh lo subscribe sak zel turin an inngen a ni e. Awle. Tiang vawi ni kan tam lo khawp mai marawh chu awm ang ang hian kan han tling a chang tlang dawh kawm taxi stand welfare te he motor lo tak tak te a tam a sei chep chup hlawm a ti hian. Tak a ni hei vawn chu ropui takin min lawmpui a an thil ei tur chhe te te. Khawvel lam chhiat a motor hi Chhan dawr te awm a dawr kawnah hian engkim mai hei hian dental dental lam doctor saw lai sawn pakhat a awm bawk a doctor pahnih kan nei bawk a dawr kawnah hian in rawn hriat tur chu a doctor thiam tak tak pahnih in dawr an luah helai hian dawr kawn taxi stand hi a pui ve a nia maw hei hi Chaltlang dawr taxi driver a kan leader a nia kaihhruaina hnuaiah hian member te hi thlamuang takin kan awm thin a. Vawiini 2023 UMA Day ni tak a ni leh nghal a hei. Thlen bel zel a kan thian te pawh. Hei hi kan stand a kan RV damdawi dawr nghak kan thianpa fel em em mai ka rilru tha tak kan mangan pawh kan tur chawp chhin sum leh pai a gpay engkim ah pawh aw rawn thlen bel zel a kan member te hi kan service avangin kan kim lo a a zat ve vel awm angah kan inngai a. Hian vawi vawi mate ni vangin tlan a tam lo a indin phuh a boruak pawh nuam ruah sur lo a ni pawh a sa em em lo a Mizoram hmun hrang hrangah hei Chaltlang dawrkawn taxi driver taxi welfare te kan inlungruah zia tih hian birthday piangin kan ti thin a vawiin ni ka birthday a rawn her chhuak a ka ti ve ni nia hian Tiang chuan kan birthday hi kan lawm tlang thin a nia, taxi MPA taxi group dang te pawh in lo ti ve thin atan kan duh a, kan birthday ni a rawn thlen hian tihian sem sem dam dam ei bil thi thi tiang hun kan hmang thin a ni. AMC lama kan collector alo kal a, kan pi nula mah ni se kan pi nia hei an kan hlauh ber a ni nitin mai a pawi kan sawi kan lau thin a. Pu Enga birthday lawm nan a tui thling. He rawn thlen ve zel a hei pawisa te ka dawng dawn em ani. A hei pawisa te khan dawng ve nge hun chu. E ropui nge mai. E hei. E khai van lawmawm em hei an dawng teuh tawh mai. Lawmawm lutuk e. Hei sawtah sawn uisa dawr pahnih a awm a. Kan rawn sawi duh leh chu uisa dawr pahnih a awm a. Ka hei pawh i dawng dawn e. Chuan e ka lawm lutuk hei ka hum teuh tawh mai a. Pui tak a ni. E dawng mawlh mawlh mai le. Pawisa ka nei lo tlat. Umm. Vawiin hi kan hmang nuam muai mai daih a nia. Restaurant dawr nei kan nula chhuan vaw a lo ten min rawn lawmpui a. Hetah hian kan member te an rawn thlen belh a. Chaltlang dawr kawn taxi welfare ten a kan chhuan vawr nula hmeltha hmuh tak huan uisa dawr pahnih a awm a. Aizawl ah hian uisa zawrhna a tam lo a, hei te pawh hi kan fak pang a, Chaltlang dawrkawn taxi stand ah hian uisa thau tak tak englai pawn lei tur a awm reng a ni tih hi kan rawn fak sak nghal ange. Khutah khuan kan member te an lawm awm e. Khulai huanin thawhleh ni zirtawp ni inrinni ah hian sachek lar tak kha khulai taxi hmasa ber thlangah huan a awmna hmun kha ania vawi ni ni lai ni ni lai tawh chuan ni nia awm lo ni nia chungte chu thawhleh ni zirtawp ni inrinni ah sachek tui hnai tak ei tur awm reng thin bawk a ni. A kan lut leng a nula ma pian hi hei pawh hi kan mangan lai a kan min tanpuitu a nia englai pawha ih min mikhualtu a chungah hian lawmthu kan sawi nghal ni sela tihian a khawlum khawlum karah pawh hian kan zim puau zel mai a a rilru pui pui takin min mikhual thin a.